em tu chu dor hril har sa I ti thin mejia chu alo le ru em ti ria du chuan I dop derin a oki asang hleka atang na viau thin mi mangai na atluk tak zet chuan khotanga za zo to lo a mangai na mit adil zo to thin me che then khat chuan mi pa pon lamlan dan ain asum le pa ya thira mi pa then khat ve thung chuan me che sum le pai ai chuan apon lamlan dan a thir thin I best friend ne nin po tak tak ani chuan dar thalang ma a yom ang mai hi ani I chet le a che a I tong le a tong a I thut le a thu thin I lim lawin a lim bik lawa I nui in anui let ve mai thin Mihring te hi in ria chianan kum hnia tanga kum nga kan ma motlang pui hemi chung tal in ngai zon hian in thren na chance ati niam pha thei mi padul kier tak hian meichia hi blotlang pui zirmi te chuan mi padul kier tak te hi an niam tlang pui anti zirmi te chuan ka mangai che ti tong kam hi kan beng veilama min hril hian ami khoi anabi ganti tarmit hi mi ina in me to vek vek chuan ale deuh tho in a hi pom thei mi pakha be mul nei te hi mi chi in an thlir dan tlang lon ber chu an hip oma an poimo melin an patling mel big riavin an muthin meichia in second som ni tal akwa che ani chuan a ring tok viau che tina ani an mirin lo hi an in kwa tir mai mai ngai lo a chungchang kha ila soi reng ani chuan ila khera ila nat pui reng ani poin ila khera ni mipa ima a atra to chuan engdang ani lo ana tak zet ani meiche ma a mipa hian tra an hre viau ani ex chungchang hril kha mipa te hian an lom te chiam ngai lo nangma ro rawa ike a fa hian mipa I hip na ber imangai tak bula imut hian ama ain muthil yo samjo kanga iril ruha achok bokang che pum khat inin biak lo nuwa po ilangai em chuan chunge chu I thin lung nei tu ani